mangai tu nun kong ziak tu bi vanlal chen puya ngai thachanang Mizoram ko pui danga nga thalai ti ang bokin champhai kho thalai zinga mi then kha chu chak tak takin baikin an tlan fuwa fuwa a then chu karnal tak tak chunga soundbox thachi offer a music play chungin an tlan thum dup dupa nula chelo tak tak tele inti chelo deu deu te chuan an be ka tanga mobile phone phorin an tongkal zat zat hloma dorngak tu then khatla chu in shal hnem lo mo lawin an phi seklom boka mitin mai chu mani mamo dapin ni tinin an phe huai huaya chu tianga mi pui chivel chu anin thuam na han en chuan so chu re thei so chu hausa deu tia han thlia ran thei tur hi an ni a ma se chu tiang tak chuan han kok then phokila kan ti swal na sa hle si ang ain che na la piang kha an lo ho sangot bik lawa re thei email tak angalang te kha minei nung tak le thiam na sang tak tak nei ten lo ni zoka in china tanga te chuan mi baldin hun theu chu te swal ol takani reng ani kongeng ki ma kan sona kan khwa te polo pui ve to ti na niange chutianga mi pui mi mir che ve lo thli reng tu ma pui chu athil mule sha te chuan atingui ngul maya pathian hian mishinga siam hian re thei tur le hausa tur hi athliar rang sa em ni le min an du du an nei thei lain ke ve chuan chung komamo chu soilo ka college zom theina turin ha takin mi noya ka in loa kar kha chung ka thok to chung poin admission fee po kala dai lawani si a pathian lung ka ti oi lawanga amal som nein min vur ve du lo nya nga ti in ain ngai to na salhe maya chutia ma puya lo in ngai to wung wung lai chuan kan thurei ta e kan mong po kham tong I thok tran le tong mi ang ti in puto na chuan a hlo fa chorte chu an na tran le tor turin an rona ma puya po chuan phur tak le thatho takin bong tu thlo chu ala a an cement cho to sa chu an chok nung thale a an bim chhun po chu an zawani chep to a ma puya chuan angai to na kom chungin na thoka tlaidar li a lo rik chuan ban a lo hun ta a chumi tlaya chuan mak tak mai nan pi chuan hei te hi I han zo le lok teng uti in nalak lo tho tor lo soi ve te miala a hun takan banga in lo fa ho chuan makan ti zok hli a hetiang ring hian tlai tin a hun pa nga ya bang zia thela ti in an ho konga chuan an soi nak nak hloma ma puyan ina thlen chuan a pa chuan a chawle chawlo te alo zot sut sota a farnu sang ti chuan a ma pui hei tui kalo lum sak chia in bol ngal do em alo te var boka ma puyan in bol tum lai tak chuan anu polo ho ve ngala puchwang chuan ma puyan nu I chawim han thu chola he ma puya polo thleng chawa hanin bua zo sila chokan e donya ti in anu puin na thok ho chulo bingal bot bot boka ma puya chuan bathroom al ma chuan ake kornung ipte chun zen rak raka a hlo cheng za somnga chul chuakin anu chu pe a anu chuan lom ti sha tak hian e mam boi even lo nim ve cheng som panga hi chu pathian ramatani dang o lo ti chola puwan lal chuanga le piram din sangi te no pa hi antle rol chwa tanga loin mel du to thiang lim taka chungte shat puya ngai zong choba pathian le a ko ran ho du danang nge in ne an ni a no pang an ni lai tanga ko ran bela chum min an ti ang chi hian ni fa pathum mi pa pani le me che pakhat nein au pa ber chulal muan ki ma puya ni a chumi chang chia chulal ruat dika dikte ani in apang berle anfarnu nei chun ni bok chu lalnun sangi sangte ni ma pui hi first year BA zir turina in bua chai meka dikte hian 10+1 azir mek boka sangte thung chuan class 9 azir mek thung an chung kwa in champhai veng laya Brightway school thlang loka an mani ina an khosa a an pangadama nan tho thei chuan mi chung kwanot ngai bik lo puchwang hi mystery ni in mi in sa te nei no thina anu pui pi adini chu thingtlang lama tanga thlai na local khar chongin bazara aboi hle thina vaimim tharhun lai ni chuan kongsi ra sikri le me holin chopin na ro thina kom kha cheng somte akom thadeu chu cheng som panga le cheng som ni te na hral thin ain hral that ni chuan ni khata cheng sang khat don lai te po
lo phak chang nei thina ni ma pui chu school chal chang chuan in lo na rem chang a sia ta piang a in lo thina dikte le sang te te po an the ang angin in lama vokle rn kolin an boin ni leng ve zak thina ni puchwang ate no pa hian an te te tanga pathian an chi na ra chu an fa te a alo lang chwaka tuma hum swal dai num lawa an fa te tan bang lovin an tong traya an tong trai na hlai ro chu then khat dil dan ang lo de bin le khan thiam theinan te na thataka an mu theinan ten dil sak ve ngai lawa pathian an chi theina tur ten an dil sak jok thin chung zong zong chu pathian chi na zara mishingin mal som na kan don tur ani ti an che chiang kher ema alera an thwai ve lo ni chung ko in lung rual in po tlang tak lim thei tak le in mangai ton dial dial thin chung kwan ni a atua te poin anin chung chu nuam an ti a an thalhela thil tol pui mo tian chwa puin ho hlan an ngak lel hle thin teima tak le rim taka kar ni chung na an tho nu chuan ma pui chuan admission tur chu a thok chuak ta der mai phur takin government champhai college lam chu pana midang point admit turin office twala chuan an lo om lei buka then kha chuan admission fee atana an poisa ken da isa thlap chu pe zo du lovin azad ven bachena scholarship la khuna rul turin an te ni ma pui chuan chu tianga mani poisa ngei po le bruk tum rana thluak vor virvel chu ati zong ani der lo thung hetianga azad ve bachin thin ho hi kum topa scholarship an la khuna an fi bachun kat saka an chung te na scholarship an la kem thon soile zai zel chung te le mani ngei po in buma zirna bul han tran chu eng tiang takin zir chhoze lang moti in ma pu chuan ngai to neu newa admission ati fel vek nuwa chuan engma te khutlai lovin a ho ngala tona chuan ba zir lai alo ni ve tareng mai angai tha in alim le maya thei to pazir tumin aril ro siam so sowa ma pu hi fit nga le in chiruk vela sang sa input moi takani a mel that chu thushan tun laia nula tin an du berle mi pazingan zon ber pariaw na chu ama chuan afam kema intipa chop ho si lovin a mai po chu apa hlia hlia mai ni mi pathen khat intipa ho hi chu anin tingeng ngala zuin mai ten chinga an ngai zong te po thei nge yen tuma chu tianga an bial no te an thei to chuan pataria wain shat nan nei chen ma pu ye chu tiang mi chu ni ha ulo ni kha chu an college chuan lut thar tile lawom to sa ti ne na in mel shat ton na fresher social an neya ma pu ye chu first year aiwa thu soi tur ti ni a she hle nai na chan ti chuan nangi omber nang lo chu to ma soi tur kanom lo hi tia do sak tak chunga an nor lui wang chuan a pum ta a lecturer hole pol sang jok te ma thu soi chu a hu phur hle ni a huna lo thleng ta stage a chuan lon chawin lectran chun pan pheya KGP a te chuan lo ti ve photo thin ma se tun trum chu adana dangklat chuta voinian english ve ka thu soi thei ka chak hle mai ma se ka thu soi tur hi poimo ka ti in kan sia thiam tlan vek ka do a english ka soi chuan ka tumangin ka soi chuak thiam don si lo chu wangin mizo tungin kan soi mai nge khonga in min lo she thiam don ya ti chu english in a thiam to kin an soi ma se te a ti chuan hi tiang hian thu chuan soi ta a principal za takle lecturer mi thiam rual le ka zirlai puite u in ma thu ka soi thei hi wan nei ka in til he ni voina hian karil rulo ring chin tu ka vei zong le zirlai te omdan turnya ka sha te khan soi ve don ani school le college a hian ing ti turin nge kan kalti in zo taila le khazir turin ti in kan chang the ome le khazir tura kal ni si thil thalam po ni lo thil thalo ti sha ring kan zir tel chin hi angai mo ka ti hle mai kan rama hian mi thiam pui pui an non chung rila atak mu tur si lo tholeng tak tak hi an tam to hle mai chu enge chan kan ti chuan krista tel wazir thiam nei chu atwan tling tak tak thelo ni ti achiang rang mai tunai a phe chuan chan ho zinga piang thar bik ni te le khazir namuna pathian thu oi bik ni te hi za kan la to ni na langa zirla christian thatak ni hi aza thlak lo khop mai ti hi she thar leng u an ti masate te a athu soilai chuan a mela rin omna dikna le hwai sen na lo langa lo phun sir ser om lovin are thuapa
asoi le tur chu nga lel mel tak hian an clear thap hloma ti chuan hetiang hian han soi chun zom le ta a mi padik tak gentleman kan ti te hi tu tinge niang in chain nal satia lir thei du du hol chhuaka sumle pai manga nula tlona atul huna rui thei mai thintirim tu aton changa in swal pe at reng mai te hi mi padik taka ka ngai lawa atul huna in ti tlom thei mani ke a dinga chung te tho chwa ring lawa in to del tlat mi ahun taka engkim te thin mi rui thei thilina ati buai vengam lo midang te tran pui ngam khopa mi huai sin te hi mi padik taka kapuang ani nula te po hian in tlangwal ngai san zong hi in thlak danglam angai ning ka sia tlangwal in khom bana bible zakje chunga nula rim ngam mithilu mentor om changa tleiwar ngam chung te tran pui thin le manin to del tlat thin te hi ngai sang to zo kula thale mai tlangwal te hian nula in an ngai san le an du hi kan thupui ani a nula ten chu tiang tak tlangwal chuin ngai san phot chuan class kal pe lawa roi mai na thok pe si lawa chung te ring ringota in pen par biakina in khomaya khoi mulaya in khom zuin pe jok tlangwal jinga kan tlem sot nge yang ato bera chuan pathian hian kan ma hian mal somna le an chia lo da lok veka chu tu na kan hun man mek le kan nun man chaudan hian adai bu chat don ani mal som nei na ken tel heng ming thatna ham thatna hau sakna nom sakna le thil thadang re reng hi pathian atanga chuak nunna lut turani thimlal fashin an chetin rengina phuarvel heng soichiat thatchiat hurswalna polo na zongjong te hi chu thlana lut turani chu wangin kan nun dan theu hi ulukila kan zirna rin omila huai sen takin dikna chanila kan khotlang kan ramle ko shantan ti in thane mingai tlang angu kalome ti in thu chu soi zo ta a function an zon hu chuan ma pui chu I soi thale mai ti in an chi bai nak hloma lecturer ho po chuan an be si ai da in soi thiam an ti a principal chuan a in dana dangin a chuang rungal hle ni hun bi wong tu ni chu chakkola tangin ka hunain tran beta ti ni om takin tlang kara tang chuan ron dak du ka ma puya room tuk ver chu ron chun tlang swara ni zan lama mu tha mu ang mai iwa murei ve hei thing pu in ro ti in sang te chuan a u chu ron kai thawa ma puya chuan tuk vera dak wo chungin sang te thing pui ron pek chu in khola mishing siam chop artificial le khwa rel natural danglam na le in thlauna te ngai to amai maya chuti lai tak chuan a phone chu lo ri tlang maya a han en chuan a thian parwa ta lo ni a thu soi thiam wanga wal lak ni mai tur tan chuan thowa hun to ve ka thodai to enge ni ta wing classical angem kan thi thu te ni lo chuan kal do ne iron kal don tho chuan college ka shil mayang che eng thil nge a thil thadeu mai thu soi ka sha to chuan I soi chhuak thaberang I thu soi ai tha thil dang I soi chhuak nol mai le ngala avaro puyom vi o ni e kanin mudon nya ma puya college wa thlen chuan ro ta chuan lo ngak ring to a phula thua ma lo ngak ring to lam chu pan pheya abula wa thut pa chuan englam nge ni chutia nang me wina thupui moin ti tak chu le ti a ro ta chuan akhai ka soi phal mai lo chona country na min chi lo chuan soi lovin ko boda yang alo ti fiama ma puya po chuan thil thani tak te chuan saibung po kan putor tor mai tur la ni an tilet ve a chuta ruwa te chuan thutak mel fe hian chanpa taktakana nula chelo zetin milo biak rotia astar khopche sin I phone number min di lai tholo chuan ka pe mai ngam lawa ti a ma puya chuan tak soite poi mela chuan yan ve ro hi mole kini ang duang te hi zong tun chu e kha e min ti top lawang ti in shat ve chak tho si ring hel deuh chung si han an ti le a ruata chuan chanpa tak alom nimin tlaila spirit kan bang kha lomi ti nen kan ho tlanga a chano jenina star thu chemin chila idu ve phot chuan rem ngal ni mai a han ti le a ma puya chuan jeni ti chu ke tan han chai ve pha kem ni don le an chung ko khosa ka sang veu ni lom ni are reng tho a mela thain anung chang hi amoya du thlang thei tura ka lo da a manglama po ka lo swang to phangai lo shim min bol mai te hi ni lo mo an ti le shama
chuta ruata chuan thu tak zetin thian pa ti tak tak lom class kan kalma sak ber nia mu che khan alo thin lai ngal che ni ome ilo du ve hlo chuan alom dan tur zia le alim dan tur thu te min shil vekasin thian pa ke chuan tha ka ti pui che a ani na taka chuan I phu lo ning ka sia changi la ka du khop mai ati ta du am ma puya chuan thian pa man dewa ka shil che khaila shiringem mi chha zok in mi pa zok an chai ma sakhe ka huat theile thin kha a han ti a ruata chuan ni chu ni khop mai ma se jini hi chu aril ru te he tluangin anung changte moya hetianga han ti mai po hi aza theilo wang chu ni ka ring ho lo adu lua ta che tlom ne za po don zo lo ni berin ka sia han ti le dap dapa ma puya chuan eng po ni se eng thu ma lo thla lo la ke man kan kom ve photange ti a class an zuilut anin zuilut ngal ta a class lak lai po chuan ma puya chuan ruata thil shil chongai to azui neu newa mele din hun po a pho lo le ni ti chu a phabik lo achan tur mu manglam po ala man chin ngai lovin chutianga ni khera lo ve ya tha lo ti ve chu makati tol tola kong le laman ngai to chuan aloma wa ne in ti le boxi lecture po chungai thla ang tak chuan langma se aril ru tak chuan chulam ringo chungai to a an subject lak loinang sela class a thutlangin do hun huna anhanin mel no don vel ta sela ti te chu angai to mai maya diktak chuan ma puya hian atlei rol chwa tir te tangin ngai zong chu soilo meichha hi thian kombakin ala khom ngai lo shim shima ruatana shil ma tang po aruk taka alo thin lai ve ni wangin hetia lecture po ngai thalo le ka jini ringot angai to po he thiamom hle ni chuna chuan ma puya te thian don chu in no portumin kantrina chuan an thuduna eng mo soi nan ti ti arwata chuan voin chu min chet in tiam buka puar okila ni mailom ati ham hama ma puya chuan ni idu to ka tami eidonia chwa pain ka kok zeu chenga iba an jak mai don lom ti na lo fiam let buka asoi zo man or ti arwata chuan khole champa class atangin ron chhuak ve chia lom ti in kantin lamron pan chomek jeni chu intimate war fashion in a champa chu han ko muwa ma puya po chuan thira tha tingang mai a mela chuan lungoi mel apulhia lia mai ne chuta ruata vek chuan chanpa ami pa jok chu za tut lo turania byak masaka me chedu zong ati ti shatuma anmani ngai saktaka che turani in lak me na in ti tong claim ve hi ati chi vak lo nia ma se tong zo zo turti na chu ni mia lo nia ti in a champa chu thiamang tokin omdan turan shil vengya la diktak chuan ma puya hi ngai zong la nei ngai mia lo ni wangin chutiang vel han shil chu trolin a she ve tlatani jeni le lomi te chan do nan ron lo chuan thutna turan han mel kwal ngala ruata chuan lomi chu alo ko ngal bara chuta inti zei fe hian hei kan lo ngak reng chu sin kan do kan fasha tak he mirong kilpui ve don lom ni anti zui zata lomi po chuan jeni mel pain nang ni mi wina min som der te chuan kan nar phal top nang ti pain ma puye te ma chuan dokan pakhat inkil tromin an thu ve ta a ruata buk chuan voin chu hlimlu tuk awangin toma chet over oil out ti pain ma puye chu omjenei tak hian han mela ma puye po chuan nui sak pa in hlimna chu toma in khap be sak oil alo ti ve bok an thingpui cha lo thlen chuan ti ti pa in man mo lo takin an in hawa lomi chuan fresher sociala ma puya thu soi tha an ti thole puitling an ti zia thu te chu a han soi bor bora lomi thu soi lai chuan ma puya chuan ama jeni tho chu alo en chiang man ngang mai anui zonga a hawa rual chiang mai thir cher toin uluk to ka adu thu sama a cher ang mai amoi chu mu nom takani asam ngil siaw chuan adar pel na pa amit minglian kel kol tak mai atiza umzwal le amoi tok chau maya noi dumin ma puya an mel ze chu tor haratinge mai apian na tilang tok chau toral taita jeans ki koran ha te chu ake korha khamoi tariaw hian alanga masia ki korchu mi ta aya moi wangle amana tamwang po ni lovin achung phumin azir ema wanga lang moi mai heni zoka a ombor ko la mai te chuan me pabuan chaklo de te chu adu phot chuan ail thlorang te ang chu chunga du omna le amoina zong zong te chu ma puya chuan pakhat ma amu mai haulo
alung oin angai thalia lia mai ni mapui chuan engamutak chu soya biak ve chu trolina shitlata enge chunulamin period nei dan tinan zot ve shama Jenny chuan first period chian nei thoina lo changa mapui vek chuan chuti chu kan period ei nang boka khulaya min kalpui zakte nei rem lo chuan hotlangila ti in hopuya som ngala lomi chuan nangni kan za pui chawin tu dange kan han kalpui ngam chuan ang le ti pain omjinei fe hian han mel zoka Jenny chuan dikti mel takle apomani ti shat takin alu lo bungata an ho konga chuan ruata chuan fiam thonu izathlak tak taka soya an nui dar dar renga rilote a lomi te in chun thlengta a tuiwo te inan han thut tlan dai nu chuan Jenny chuan ruata lomi kan thla thleng to boka minan thla ve ula kanin point la she om si lowati in thlarung takle zakte sha tak hian thla pa anina leng turina som ngala ruata chuan thu tak fe hian Jenny ke chu min je thiam mai te zanin hian KGP pubuanga group kan committee dona committee ko na chu vein tlaya hian sim chwa ka ngai tlat mai he champa ma pu hi omalom baka ka lo tel vezel chuan nokmin ti palang ti in phat pa in an fiam zui le shama ni sat ema wangin Jenny chuan auto rickshaw lak mai rota anin an han thlen chuan to man lo om lova Jenny chuan cha bi chu lain kongka chu han hunga ma pu chu lu turina som ngala kongka a pen lu don cha chuan ma pu chu tim dewa ading deu chu ta Jenny chuan engatinge ma pu khatei din da ya ilo leng lu do lo em ni han ti a ma pu ya chuan Jenny he tiang in ro puilu tu ka ti chuan keini ang tan lu ve ngam na chi ni don em ni a lo ti a Jenny chuan nang ilo len ngam lovin tunge lo leng chuangang lo lut mai mai te ti pain ma pu ya bana chuan a kaya in chunga chuan an lut ta a anin chung ro puile changkang tak mai chu ma pu ya chuan mu nom hi ati em em a ati moi zwal turin Jenny lo om kher bok nen in me hi ti hlia liani Jenny chuan ma pui leng ve reng ro o thingpui te kan indonia kanau te school an labang lawa kapa office a kanu zin bok nen atwa ma an lo ho ma a mani chaw lo om cho khor thlak e mai ti in chuan lam dorom tak han siama ma pui chuan phalni la chamhlen hial po kan duang chumale tak taka Jenny inin nei ro pui hle mai ti in han fakle no a Jenny in thlak zo room atanga lo chuak chu ma pui thutna sir le lama chuan ron thu a ma pui chuan Jenny kabula hian lo thun hai te thilpui mo deu shil che ka duwa han ti a Jenny chu ma pui si deu lek lek chuan a thu phei wara ma pui chon ngoi le ren ro na chuta ti thang lo ti sha takin Jenny ka thu soi tur hian i thina ti rima i hwa thu ka soi ni chuan i ngai dam na ka be se nga langa han ti te a Jenny chuan sha chak mel tak le soi thwai thwai se ti ni om takin ma pui lam chu a hoi phei deu ha a chuta ma pui chuan Jenny class kan kal ma sak ber ni mel ka mu khan me chingai sangai re reng lo khan danglam na mak tak mai ka neya pe hel kwal vel lovin kan soi phung mai nge ka mangai che ni ati ta khol meya chuti laya Jenny mel chu lo mureng tu om sela chuan a hlimani ti chu mi atan lo chuan hai chi ni lawang chuta Jenny chuan ma pui iti tak takang tiro nge min fiam vel mai mai jok ti in ring tho boxi in ngat ngam cha si lo hian han ti a ma pui chu mel para la ma pui chuan ka fiam thu chu ni sila ke ai fiam thu tho sang ma nom kher lawang ka fiam lo chia ka ti tak zeta sin ka mangai che han ti nun le a Jenny chuan ma pui ke de hian a sin mangai che chu wangin tlom le za po don lovin khatiang khan ruatan hena kalo soi top khani a min ngai ne biao lo mo ti pa in no fashion hian ma pui chu han mela ma pui chuan Jenny kalom hle mai voini tluka ka lim hi ala ngai lo dik tak chuan kong tin renga han ngai to hian ka phulul lo che sin ka din mun ngai to chuan nang han mangai phak tur hi ka ni hau lo ti po ka in sia ma se ka mangai tlat si che ni a han ti le a Jenny chuan ma pui chu tiang zong chuan thu kal pui lo te ang mangai na hian phule phulo shelawa ram ripo akham thei tak tak lo chulam chu khongai takin soito so ti in pangchang je thian ma pui o ma chuan abe hle le maya chuta le ma pui chuan Jenny idu omlu tuk ti pain akhabia chuan zoite in adom chawa a moi no nal fashion maya chuan du tho takina fop ta wong wong maya
Jenny po chuan thalhel ti sia takin alo chang let ve boka anin tha anin poma anin fo ple thin ma pui chu aruma ama chuina uma thile thau pula tho chwa a computer chu han ona games khel tumin antivel ngiala ma seril ru a lut hlullo thildangan ti kwale dandana atopa chuan zaya ngai thata ringota khuma muzang thal er or chungin a music play chu angai tha a ma se chu po chu tlei pui tak tak theilo a mangai Jenny chawlo chuan a thinlunga mun chang reng an nomlo hetiang hi emni mangai na tak tak an lo ti chuniang alo ni chuan a valhim si ve ti inangai to neu newa chutiang velangai to neu lai chuan a phone alo ngor dat data ranglu tukina la a han en chuan aril ru zong zong lo khattu a Jenny ngei khalo ni Jenny chuan ongai no be je thian ilamu hil em lo mo lamu hil lave nang poiwa ming rei ve a kamu hil thelo kangai em chia kron be top che ni he kepun kangai tak zet che kangai to lai tak chin miron phone ka lom khop mai ma pui minti der mai mai choni bik lawang tro Jenny ka mangai che ti hi soinon ringa ngai ni point thudik soi chu englai main ka che ngai lawang ka mangai tak zet che ma pui kepun ka mangai ngoi che naktu ka kanin muliang chu ti ro tereng mai kai pon ibulom ai thlak hlel ka nei hleinem naktu ka chuan nge no ani mu hil to meila imu manga min mudonya muttuile ma pui chu lungoi ti sha takhyana nui warwara a shat lok lo le ain rin man ma hawin mangai na tui phone chuan a khu ta hlup maya chutiang vel ngai to chung chuan amu hil ve ta a jing dar nga vela pi adini chu thowa thingpui luma chhun lama bazara thutpui tur thlai na engilawa en felvel lai chuan an then om no pang Felisa kumruk mi vel tur he lo luta e khai Felis iba thoma ve ngei do thingpui ka siamang che o lo ti borbora Felisa chuan api uma pui ala tholo mi kan TV en theilawa apol ringo talang zela ti a pi adini chuan o ala tholo aruma zukalla zukai thomai te che ani po thoma ngai tho kha ti a ma pui choron zitwa twa phakfe hiana hanminga abula Felisa in thlachun mel taka loading a mu chuan e he Felis nangini mo enge ni ta min varon kai thozing e mem ve lo ti thwaya Felisa chuan uma pui kan TV en theilo apol ringo talang zela ti a ma pui chuan e ni mo lova phero kalokal don nia ti a thobe tangala ma pui chuan an thenom ti TV chu amu phata tang chuan video on ena TV a da anda le te lo ni te shangal maya Felis ni zana video in enem o a uten en ina ke chuan ke en velo enga tinge en velowa a uten en ven phal lawa min mutir dei lom inu te nom lo em ni o mi na kan trong trai don an tia an lo ho har lutuk ma puye chuan a sha do chu Felis a chana tang chuan she thokhatina in sha a DVD player a chuan power pelutin an ona adis thunna chu an honga dis lo tol chwak han en chuan arin helna chu ti fein omta student sex chu Felisa u te chuan lo en ni in Felisa u te hi pe ka kumsom pangami le som te kumsom pathum min ni a ma pui chuan DVD chu offin TV a aleta Felisa ne na chuan a thatto thoshila ho chhota a koshan in khom zana chuan in khom a thul ngai lova in khom lo zana po committee angai anti lo le tong trai na kan sem anti a zinga ni se tong trai in khoman kalzia bazar to kani phei chuan an no painan bazar zia boka inan han honga an fati chu an vin le khurkhur mai thin an chenom te khosak dan chu ma puya chuan fu don lo le na sha a chung te bula phei chuan engma asoi lem lawa chumi to ka ma puya class kal tur chu phurna me ni na phur lawa a thil ti le a chevel re reng chu azang khai hai vek maya chunga chi ja zong zong chu anaw sang te chuan a mu mai haulo sang te chuan aw ma pui to lai chi om dan hi adang lam ka ti email munwa ma ichevel re reng azang khai wa si iril ro tilhim to thil thadeu itong te hi ni lo mo han ti a ma pui chuan email thare ulu tuka email hian min tilhim alom I thapek phuklu tuk ti paina naw cho biang an piai zawa sang te chuan ke email chat le thatwanga hlimini lo kho o message dong thlum thei se min shil ve lo chuan kanu te ka shil be kanga ti a anui ta ara ma pui chuan meli engangi ka inbox si lo hon ruk zia ilo en ruk le chuan o police kamanti rang che ti pain na fe hian sang te chu an piai le hi ka chuta sang te chuan
awo message inbox sa lo enruk to chu han ngai to chhuaka waltin khum ming thalwan katan parang anti je chuan zongi ngoi mai mi ro ka veldon che ti pain anaw chu awum fiama sangte chu nui arar pa in pona tlan chhuaka dikte po chuan sangte engmoi thil sha chu min lo shil ve te ka she ve chak tholom ti in au sangte chu zui chhuak ve a puchwang te no pa chuan an thazar noya an fa te hlim tak maya an hanin fiam vel chu lung oi mel tak hian an lo thliringa chung an fa te hlim mel aya mu nom chu khovela hian omle thein an ring lawa an ngai athal hia hlia mai ni jini chuan ma puya last period kal chu lo nga ka anin lama pen koi velok tora asom wangin ani ma puya cho po chuan puya lo ti vak big lo nen veng sang lama chuan in zui chhota a jini te nan thlen chuan anoin mu chungin tv lo ena mami lo ho tabuka kaleng chhuak lok don ania ti pa in room lam chu pan ngala rei fe wa omnu chuan in cheinal fashion hian lo chhuaka athom no in bel chu tha in anal hlom ngang mai chu tiang thom no chu afano jini in a halai ma puya chuan ala hmumi alo ati toy te chon nalin amam purmaya nula jok nge nge chu atluk lo e ti ani maya amela tlema kum upatna lang deu ti mai lawa chuan nunglama tang phei chuan nal tiu teu takani pipari chuan he mami ka chhuak don ania e rong lo bola chome chui du du lo sia mai ro choi hun main ka lo hole manang ti paina chhuak ngala pipari chwa vele ma puya chuan jini hena chuan chun turi lo nei tha emani himole lo mel thalo zia zang in hleine mole tin han fiama jini chu ma puya fiam na po shi lawang mai na ngoi ringa chuta ma puya lam chu hoin thu tak phe hian ma pui ka chunga hian thileng po lo thleng semin mangai ringang ti ro han ti a ma puya chuan thalel ti sha taka jini kwa chung chuan kamangai chelom nangma zok hian midang laka min her sante ni ngot lo chuan enga tinge chu tiang thote min zo ta ka tinan zot leta ma puya zo nu chu changin jini chuan kanin ton ni tang khan kanun ruak tlata ka chat na te khan no khai no ma ka khwa rong na chu te chu nang hian min hniama nang ka tong chi wan nei kein ti a min fiam kwal mai main midang thazok i mu huna min pensan le mayang ti hi ka hlau e mani ati a lim takangin langma se chungrila chuan lim lo na ril rukap tla to thil velian pui nei tla thian ma puya chuan a sia a ma se ngai that lo pha na na mana amu dan le arin dan han zo ngot la chu thil ti chia ngai chia box hi lo ti chuan jini in chungrila ve chu ma puya chuan ve vele chongin ril rukhing bai tak chungin aning koma lim zong an lim don to khat tho mai jini te naw school bang an lo hota ka chuan ma puya po ho ve ta a zana chuan ma puya chu KGP lazir turin in sia mulmula chuti lai chuan anu le pa te an ruman in bithom chungai thlapa a apa chuan anu hena chani zanin chu koshan tlatop committee tora ka chhuanga ya ma puya la koshan zai pol la zirangai buka conductor ber han thul chu ani theisi lo chu wangin in home crusade nei tur chu I thul mai don em muni le ati ri chu sia e anu chuan ni e ti ve mai lo rin line chu tia thul san mai thei kani bi khleinem ma chop kan ne ya zan in phei chu atran tirna ka shwai tur ni le ngal dikale sangtei po no pangchan ni to bik lawa anu naw chu win lo om po ni se an ngai to om to bi khleinem ati tadu a kong le lama han thler chuan anu thu soi chu dikna chen po om khop mai ma se ma pui chu ngai dan lo ni hau lo mai anu te roma chuan balut be anu ne na chuan kanui thu soi kha dik khop mai ma se ka pa ne na in chua ka howa kan lo om chang hian upaber e tilovin inom lo chuan zalen taria wa in shan hi kania engthol taria win kein sha chin kanau te po hi ke ma ang thawan ni karing pathian zara inom lo pon engtin ma ka kholo ngai lawa kanau te ri ro le kumlano pang tak tak te tan phe hi chuan kan pathuma kanum lo san chuan swalti na hun rem chang tak kan siam sakti na ni donin ka sia chu wangin toimo ber tel chuan kan nau thi kanum pui ngai ni a han ti a pi adi ni chuan afa pa ma pui thu soi chu ngai to azuya chu tiang tak chuan lo ngai to ngai ho lo mai ma pui thu soi po chu dikati hle maya pu chuang chuan ma pui thu soi chu dik ma pui nu zanin chu ma pui soyang chuan kanum mangai ni chu I rong bol na pui mo lo bik ti na ni ho lovin nu ber din huna tang zokin inoma chuan lo tang zok mai te che ma pui hi chu khoya pom sela ka ngai to lawa anaute pani hi chu ngai to langai dewani rongbol na thanem kan ngai viau lai hian
kanom lo hlana kan fa ten swal ti na hunrem chang an nei hi a thalo shim shimati a pi adi ni po chuan pom ti sha takin ni e kalo om mai nge chutiang takin kalo ngai to ngai lo ni pitlani te kha kalpain thilom jamin han shil sakngal don nia ti beta a ma pu hian an branch KGP a secretary na chela zaipol conductor ani boka Sunday school lama senior department zirtir tu ani a waimel lama thung chuan khwang chera section leader ani a atheyang tokin kaushan le khotlanga ain manga mizo taka Christian ani wangin KGP le waimel lam in mu thiam lo deu chang point a thel tu berani chin an veng chunga chuan no le pa te en berani a thalai puitin en ton tla kan ti a no pangle te rol howin an za a an ngai sang hle bok a soito bo zui lo ani ngai lova katianga ti chu arabet chat bok thin a kova mo phurna tla re reng hi ti ni ne du ve lova theitop choin ti puitlin tum tla thin mi te angin thua soi liam ve puat ngai lova uluk taka ngai to nuwa atong kam chuak chu a tha thei hle ni chumi zanan lazir po churin aide in member an kal than hema ma pui chuan than hem ngai takina zirtera bialin khom pui nei to wangin tanla ka ngai reng ani laziran tan ma chuan thupui sang mangin an tong trai hewa chumi nuwa hla chun zir tan ta a an conductor ma pui chu ein bua sei na thabuka achivel re reng cho jang khai wa vek maya ain ring to kani ti he sha ring mai member ti chu an conductor a chuan an lung oi hlia maya an zai po an phur tlangin aro pui le ni thingpui nan chol nuwa zirle tan turin an lut khom le ta taka an zai tan le main ma pui chuan kan hun masalama kan tong trai hona thupui pakhat member hla te hnu nei ti khatlem te han soi zui ka duwa loning lo sha mula rei lawanga han ti a member te chon ngoi thapa chuta ma pui chuan heti han soi ta a KGP te na kan thil tumbul pui ber pakhat le kan rong bol chan member hla te hnu nei hi hetiang zong hian karil ro oma member hla kan ti thi tu tingen ni a hla kan ti hi khoi tanga hla ngen ni ti te kan te na hi enge ni tam takril ruwa alandan turnia ka shat chu KGP chet velna activity sa tel ve ngai lo member ni si in khom hlazir le na tla na kal ve ngai lo te hi member hla te ti in kan ngai ni mai the ke point chu tunma ka thir dan chin ni a ma se chiang zo ka han ngai to chuan heng kan chet velna an tel ve lo hi an hla ni ti alan chwa na chawni an hlat tak zok chu lali swa krista tanga an hlat tata wangin KGP te chet velna hian an tel ve lo zok ani ti chuan member hla te kan te na chu kan chet velna tanga te lovin krista tang zokin te thinila a tha in karing tuna kan din mun thawa hian hanin bi le tila tuna kan nun dana hian krista chu kan hlat hle si lo mo lali swane na kanin hlatani ngat chuan heta thanhem ngai om taka lazir na muna kan tel chung hian member hla chu kan lo ni reng mai don ti na ni chu chutianga lali swane na kanin kar alo hla hle ni chuan tuna kan lazir mek chang le na hi kan tong trai na le kanin hlan tharna ni sila churi rupu chung chuan he hla hi zirin isang u han ti a ti chuan han zai tan le ta a an na zir chang to ber lalpai ne na hi kadil che midang te mangai thei ka du e swalwanga lungai beidon chang hian kata nei torna min shil non le ro ti chu an conductor thu soine na me bel chungin an han sata a diru no zwal deu te phei chu an mit tu etla par hloma chumi zan ang re renga hlazirna an tuitlan le an hlok tlan chu la om ngai lawa zandar riat vela bang thin kha chumi zan chuan dar kwale achan ben kai ta zak mai ni chu amut muna ma pui a chuan jini chongai to aneu newa chhun laman hun man dun te cho chui kera lim taka num dun lai point a mela khan beiruk nei ni khan a thitlat boxi jini chu hanzo chiana chak le a ma se muthil toring si atuga college in muturin message thon taringota ma pui hi te tanga no le pa thoi thei takani a anu le pa thon hial ai chuan mania shom tor mai po thlang thina ni bible in no le pa thoi pui mo zia le mal somna don na narani zia asoya hian in ngat burmaya tuna thangin langri ma su se engtikai mo chuan a thoi ra chwala singe yang ti hearing tlata te lwa le lian lwa je bruk pakhat ma nei lovin achunga thil thleng re reng anu le pa te thil zel thina ni hetiang taka nu le pa thoi ni wang hian jini ne nan chungchang po hi shil ngei tora angaya ma se voi khat to na ni wangin thudang shil nen chuan adana dang deuh ni turani shila tum ngyal thina a pe he le thina
ashil har lutuk chuan anin kara har satna lo thleng ta se antan buai puya han ngai sak athatho omlo dan tur te chu angai to aneu newa rimchang ma sabera ano chu shil ma sa phot turin aril rosiam filta a khati zong khaton tumata na kan ngai thlak tur chu ni e